Chuanin aw tikhanin engtin nge kan. Aw changtupa lo thleng ta e zero sanga tha maw. Kan ti deuh zung zung ang a, hei vawinia Mizoram kan boruak, Mizoram mipuite boruak luah khat em em tu kana Youth Icon te, kan Judge te Youth khami a tling ta chiah lo a, Jerusanga pawh hei mipui Icon ti te a ni a, keini GIG lampang pawn mahnia management kan han thu a. I he hun kan hman tura hi i he motor hi chhuahna chu a rei tawh a, mahse helaiah kan showroom a rawn thlenna hi tun hnai mai a nih vang khan a khuhhawnna hi nei hrim hrim la kan ti a. Maruti Suzuki ina a motor a car hralh chhuah man to ber a ni a, chumi a chu kan kan model neia a man sang ber kan khuhhawnna turah chuan kan icon Mipui icon kan ti mai dawn a mi? A ni kha kan ngaih pawimawh zia kan han tih lan nan a hun awl neih hunah kha kan han chang ta a, hei Miss Rosie kan kan han bia a, an in inrini tlai dar thum a ti a, chumi ang chuan kan han set a ni a, chulai chu min lo hriat sak sela, i vawinia kan sawmna te ngai pawimawhin min rawn tih hlawhtlin sak the kan lawm khawp mai a. Zero sanga khawngaihin lo ding chu maw? Aw lo kal sela chuanin. Helam side ah hian ah yes. Aw hei hmasain ah helai hmuna Local zawng zawng te Lal Isua Krista hmingin chibai kan buk hmasa cheu a, hei ka lawm hle mai a, helai hmunah hetiang ang program pawimawh lutuk mai a min an sawm leh hun min an pe hi ka lawm hle a ni tih kha kan sawi hmasa ve duh a, chuanin GIG Motors te in kal leh zel na turah Ka duhsakna sang ber ka hlan cheu ni tih kha kan sawi duh bawk a, umm chuanin aw tikhanin engtin nge kan. Hetlai tak mai hi ka react lo thei lo, a lawmawm lutuk a, a thusawi tura kha enge ih a hre tawh lo a ni a tawp a tawp ve tawh a ni zep loh chuanin amaherawhchu ti hianin umm ti hianin program pangai tak amah ina umm a tih tur kha an hrilh lawk lo niin ka hria hei ti hianin an inzawp an inzawt chawp nawk nawk mai a ni ale a hmuhnawm khawp mai ale en chho zel ang aw. Chuanin englo kha ka sawi mai dawn ka la sawi lo a a kha chu ka sawi a Ale ah midangte tana malsawmna lo ni turin he motor Invicto hi ah Pathian hmingin lawm takin ka hawng e. Awle hei cake zei te pawh hi a a hran pah tak hianin plan lawk hi an lo nei lem lo a nih hmel a amaherawh chu heti han tih ve deuh nak nak te hi a nuam ve thin a nia ti hianin cake an han zai ang a engtin nge an in barh dawn nge barh dawn lo en leh phawt ang aw. Tinge engmah khan lang tlat. Ah yes. Ka bar ang maw? Aw, chuan khat hnih thum ah bar leh rawh se aw. An rual in ami kan in bar tir ang. Ah, awle. Khat, hnih, thum, aw. Chuan Jay-a khanin kan nula pathum hi an barh ve thung a aw. Yes. A lin tiang. Aw, ai pi lo tawk te. Tawng maw? Ngawi rawh aw, khat, hnih, thum, aw. Le, Miss Mafeli. Ale, khat, hnih, thum, aw. Le, Miss Kimkimi. Khat, hnih, thum, aw. Yes, tin ka sai dawn. Yes. A zai na i sang khawp mai. A zai sang dawn khawp mai. Min naute chei hle mai. Ai ka va han lawm tak. Min naute chei hle mai an han ti a. Ei ih maw a ni ve ang a chhan chu umm a vawi khat tihna a ni a chuvang chuanin tih dan tur engkim hi an ni hian an hrilh anga tian an kawk kual dawn tih hi a hriat reng ta a ni video a an rawn tih lan loh chin hi ih an kawh kual chu chuan ti rawh chuti chuan nang ti hian awm la tian nang ti hian awm la tiin an inrem kual nasa dawn a ni. Chutah tak mai chuanin an kawk kual nasa dawn tih hi hriat reng mai a, min naute chei hle mai rawn tih hi ai a ka hrethiam khan nui a za lutuk a chu chu khan an sawi lawk duh a ni. Hetiang hi kan vawikhat hmuhna a ni. Fuh lo pawh ni lo te chu a fuh em mai. Tawk te tur mai bon khawp mai. Driver seat ah zai ve thung sela. Aw driver seat atangin a duh leh aw a duh duh danin. Chuan Papui a sunroof kha kan hawng duh em? A common lo e tawh. Ai hi a pui dawn lutuk kha kha nia maw? A pui a pui a pui a pui dawn lutuk. Papui. Umm. Tunah chuan ka idea in ka idea in a seat a lo zai ang. Awle, a tir te ah khanin thil sawi hmeih ka nei a, umm Malsawm photography channel atanga ka lak chhawn a ni tih kha kan han sawi lang lawk duh a ni e. Hei umm a full video tak tak hianin ka rawn ti dawn lova ih A then lai chu ka peih dawn a ni tih kha min lo hriat sak hram dawn nia, a hma a tir lampang a motor chungchang vel an rawn comment na zawng zawng te pawh a then lai lai chu ka peih tawh ta, chuanin a tawp lampang pawh hi ih ka rawn la cut dawn a ni, a chhan chu umm a rei lutuk dawnin ka hria a, chuvang chuanin ka rawn cut zuaih zuaih dawn a, a then then chu mahse ka cut tam lutuk lo tih kha min lo hriat sak dawn nia, awle. A full video chu Malsawm photography aw a niin ka hria aw ka sawi sual lo tur a ngai ang tah khanin a full video chu en theih tih kha min lo hriat sak dawn nia aw. Aw umm a zahna tur an buatsaih mek e a common lo a ni. Hian driver seat ah zai phawt la chuan i duh leh a hnuai tawlh chho anga i rawn chhuak anga hnuai chuang leng a a ti ber kha ni mai. Balloon nen. I zai hunah khan ka nau lut zawk la. Tiraw? Ka zai hunah I zai hunah lut zawk la aw. Thlai khan tan lam aw. A sial. A sial, a sial. Balloon vawm chhuah tur an ti nih chu. Tikhan a theih tawh em? A lut thei tawh mi? Awle. I hlai sak dawn. Aw. An vil hnem ropui mai sia aw he. Photographer kan tam hle mai vawiin chu. I phone, i phone, i phone khat ilo rawh. Hetiang a zai hi i vawi khat zai la ni em? Yes. Motor chung vel han zai kha maw? Vawi khat zai la. Music video leh nau. A danglam tlat rawh. Danglam. Nuam i tiam vawiin hi? Yes, nuam ka ti tuk. Car hi nal i tiam? Yes. Mawi khawp mai, a lian tha. Nia, a lian tha. I duh leh a chung atang a chungah hian a hnung atang hian maw hei ni rawn dak chhuak vel dawn nia a pui dawn e. Tih dan pawh an inhrilh nasa map map khawp mai umm e hmuhnawm miah miah e en zel phawt ang aw. A play thei ta. Zaithiam hle mai performance pawh ropui hetia ih inhrilh chawp deuh rap rap chung pawh hianin a confi a ni maw amah hi a talented tawp ka ti mai. Mak deuh a ni hetia chawp leh chil a inhrilh chawp tak meuh meuh an nia kha an video a kan thlir ta a hriat reng ta a ni aaa a mak ka ti maw a che zia reng reng hi tihian chutiang khatiang chuan an han ti ta a bu ang thlap hian a che nghal zeih zeih thei mai hi umm a fak awm mi ropui mi hlu a ni. Ka ti tawp mai. Umm awle, tikhan en chho leh phawt ang aw. Ani chuan hei hi second khat chauh fuh chiang lo maw tih se Aw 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 A thluk neiin thluk neiin. Fuh chiang lo maw? Aw thluk neiin. Fuh chiang lo maw? He zaithiam lar a bon khawp mai vawiin chu hei thlalak puitu pawn tam an intlar nuah nuah mai. Aw a en nasa mai. Vawiin an tlang zarh car nalh zet hi kan bih chiang ang Invicto te rawk ah Invicto tia lam mai tur a ni. Chuan hei ka bula mi hi Papuia a nia ani hi he motor chanchin hre em em tu ti mai ang. A chanchin hi mi han sawi sak sela. Awle, a video hi han cut teh chiam kan tum a, mahse cut tur vak hi awm lo tunah hianin hemi car an rawn tlang zarh tak mai hi a chanchin hi hriat ve a ngai si a, chuvang chuan tunah hianin a chanchin dik tak a awm dan leh eng nge ih a ka sawi fiah thiam lo a nihna dik tak an rawn sawi chhuahna hi inti lang leh lawk ta ila chu chu ih a kim changin i ti lang law law phawt mai teng aw aniang cut lo law law mai ang. Umm awle, ngaithla chhin phawt ang. Engtiang a chak nge ni a, engtiang a tha nge ni tih laiah te enge man to chhan lai te kha min hrilhfiah theih chuan. Aw, a hmasain tian han tan phawt ila, Invicto bik hi Maruti Suzuki India Limited hnuaia MPV segment kan tih zinga a pathumna ni turin Nexa channel ah hian a rawn dah a. Chuanin MPV car hi pahnih kan lo nei tawh a, chu te chu Ertiga leh XL6 a nia. Amaherawhchu Invicto bik hi chu I a pahnih dangte aiin a rawn danglam hlak mai ni. A rawn danglam hlak chhan kan tih chu a technology ah hianin strong hybrid an rawn an rawn hman tir a. Chutah chuan strong hybrid ah chuan enge kan tih chuan strong hybrid ah chuanin i a engine mai bakah khanin high capacity battery kan tih battery lian kha a rawn hmang tawh ta a. Chumi avang chuanin a battery hmangin a tlan thei a, engine hmang pawn a tlan thei a, combination mode pawng hmang pawn a tlan thei a. Chu chuanin kawng tam takah ih a power a performance a rawn boost a, chuan chu mai bakah a chak rual rualin petrol a heh lo em em bawk a, chu chu strong hybrid advantage na a ni a. Chuan Invicto phei hi chu changkang si, performance tha si, mahse mileage tha si tur khanin company hian a rawn thuam a. Chu chu a chhung lampang te hi bih chiang ila enge kan motor dang te aia a rawn danglam bikna kha tam tak kha a awm ve maw? Tihianin Hei hi automatic a nia tawh a? Aw, hei hi ECVT kan ti ta, Electric Continuous Variable Transmission kan ti ta maw? Chu chu hei hi infinite gear a nia, gear hran pa nei lo va hei chuanin scooter kan khalh a, automatic ang a, accelerator i pump nat pauh leh a chak tulh tulh ang kha a ni ta a. Chuanin tunah hianin in hmuh dan angah hianin parking ah a awm ta a, parking ah dah hrim hrim kha chu ngai a, chuanin hei kan motor danga la awm ngaih miah lo. 8 way powered adjustable driver seat maw with memory function kan ti ta hemi hi tunah hianin sar hian lo khalh ta se a duh dan position khan lo aw lo thu chin rawh a duh dan tak khanin han a adjust theih ta ni tian ti vel hian maw a power kha 8 way khanin a function ta aw chuanin chutah chuanin memory function a nei kan tih kha hetah hian maw one leh two awm ta entirnan a duh dan thlap kha set ta se One a dah chuanin. Midang pawn lo set danglam vek ta se, hei hi a chuan dawn a khalh leh dawn a hmeh chuanin a duh dan ang thlap khanin a lo in save sa ang khan a in adjust leh mai dawn ta ni chu aw ti ti ngai tawh lovin maw chu chu khami a function dan kha ni ta. Chuan tunah khanin sir a brake kha rap la han start chhin tel a vei lamah khan push start na a awm ta maw a brake kha rap tawp la aw tikhan vei lamah khanin start switch a awm ta maw aw. Ka seat ka seat te rawn che tikhian. Aw. A chhan chu a in set a in set na ang khan a rawn awm zel ta maw? Aw tikhanin i start em? Kha kha hmet aw tikhanin tikhan a in start ta awmzia chuanin tunah hianin EV mode in a awm ta tunah hianin tlan dawn pawh ni la engmah ri lovang a battery hmangin a tlan dawn ta maw tunah khan i tlan chuan chuanin power a mamawh belh kha chuanin a engine kha a rawn nung ve leng a amaherawh chu a engine a rawn nun lai khan engmah hei I thil balhah kha awm lo ta, amah tawp khanin a rawn nung leh ta maw? Engmah lek lek time kha awm lo tawp a ni ta. Khalh chhin a chak awm hle mai a tawrh. Nakinah kan la khalh chhin thei tur a ngai la. Khalh chhin vak lo a. Nakinah te kan test drive dawn nia. Hei hi ti hian a ni le. I petrol hmang a awm a. Hei amah tawp hi strong hybrid a nia maw? Petrol chu hmang tho va, amaherawh chu a battery pawh hmang tho. Aw, petrol leh battery kha hmang kawp. Aw, chuanin hetia kan start chiah khanin i battery mode ah EV mode ah a awm ta chuanin entirna power lo mamawh belh chuanin engine a rawn nung leh mai ta chuan above 80 kilometer kan tih ah kha chuanin hybrid drive kan ti ta maw chu chu engine plus a battery nen khan tangkawp ta power kha combination mode in a tlan tihna a nih chu above 80 ah chuan maw. Chuan engzat nge phurh theih? Tuna mi tak hi Alpha Plus kan ti ta, Alpha Plus ah hi chuanin seven seater chiah a awm ta maw? Hemi hnuai chiah ah hianin Zeta Plus kan ti ta, chu chu a awm ta a, Zeta Plus ah chuanin seven seater leh eight seater option a awm ta. E e e, in la call vek tho ang a, nakinah. Kan call, aw, nakinah chuan a rawn thleng ve ang. Hei, balloon phei, balloon phei chu phur teuh thei ni hi. A fuel tank vawi khat a full a kan thun hian petrol a full a kan thun hianin kilometer sangkhat zahnih chung a tlan thei. A ni maw? Aw. A va pui ve. Hei hi engzam an vel maw? Hei hi ex showroom chi kan la hre thei riau maw tunah hianin i hei hi nuaih 28 leh 28.9 lakhs ex showroom 0.9. Nuaih 28 leh tlem vel. Nuaih 30 chuan a complete dawn em aw? Aw nuaih 30 chuan a complete ang. A ni leh. Book an awm tawh em? Tunah tak hianin booking tak hi kan la neih rih lo va maw? A chhan chu hei pawh hi kan dawnna la rei lo va aw. Booking chu awm ve thuai turah chuan ka ngai. Hei rental rental atan te pawh maw tih chi viau ka ring. A chhan chu mileage hi pe tha em a maw? Leh a performance a tha tho sia, a luxurious tho sia mah hi maw? Chuanin a ke ah hianin 215 by 60 R17 a rawn hmang ta. Aw helai ke chu han ti lang lawk ila. A ke a ke pawh a tawk teu teu khawp mai. 17 inch kha rawn hmang ta maw 215 by 60 R17. Chuan a ground clearance hi company atanga mention tak chu awm lova amaherawh chu internet vel atanga kan hriat theih ah chuanin 185 mm a ni ta maw a ground clearance hi. Chutianga hniam hniam chu ni lo. Bolero ai pawn a sang zawk tihna a nih chu. Bolero hi ground clearance hi 180 mm a ni ta, hei chu 185 mm a ni ve leh thung ta maw. A bengvar thlak hle mai hei, a leh a boot space vel a hi. A hnung hi hei hi power tailgate kan ti ta maw? A lo hawn theih nghal. Aw i hmet tawp la, a main a rawn inhawng mai ang. E e e. A main a inhawng mai ang tikhan. E e, tih chho vel pawh ngai lo a. Aw, kha chu kan thun leh mai dawn. Hei chu dah lut leh mai rawh se. Aw kan dah lut leh mai dawn nia. Chuan hei hi i hmeh leh khan. E helai hian An la chuang thei ni maw? Aw. A chuan teuh thei nih hi. Chuanin a seat pawh hi a fold vek thei ta maw? Aw. Duh chuanin thil dan an hman leh thei mai a. Aw, hman vek thei tho aw. A space kha zau leng a ti chuan. A tha hle mai a. Hei hi tia tia ti deuh pawh khan amah khan a englo leh mai maw? Pawisa chhar a lei mai a chak awm ni. Test drive a chak awm khawp mai. Keimahni pawhin kan la khalh tha hman lo maw? Chuan hei strong hybrid bik chu kan motor kan product ah chuan hei lai hybrid tih hi a dum bik ta maw. Chuanin a a engine lamah lut ta ila a engine ah hian 2.0 liter engine a rawn hmang a maw. Hei hian chuanin a horsepower hi 186 bhp ni ta. Chuanin a torque ah chuan 206 newton meter kha a torque ah a rawn pe ta maw. Chumi ni vang chuan kawng chho un deuh kan tih te maw. Lungngaih lo a pick up a tha lutuk hei chu. Kan product ah chuan hei hi Engine lian ber, chak ber maw, power pe tam ber plus a torque sang ber hei hi a ni rih ta Invicto hi maw. A ngaihnawm a, a hmuhnawm bawk. Chuan chhin a chak awm khawp mai marawh chu hei la chuan thei ni si lo a, nakinah. Chuan ve hun te lo mang chu maw tawh min phur ve theih hun. A test drive vek theih dawn alawm sir. An test drive dawn ania. Aw tihian a a chanchin kimchang ti mai ang a zawng zawng kha chu la sawi lo mai thei a a tlangpui kan hre ta a ngaihven duh chuanin Nexa showroom Thuampuia a en thei a ni. Tin tun atanga rei vak loah chuanin test drive pawh an thei nghalin ka an tih thei nghalin ka ring a in lo va test dawn nia in lo va en chiang dawn nia hei a nalh zer zawr khawp mai. A hnung lam hi en leh chhin lawk ila helai a chhung pawh hi a zau nuamin hei chuan family family car hle mai hei chu hei hi enge? Hei hi cup holder a ni ta maw? Heti an hmeh tlak hian tin a kawih chhoh mai theih ta tin. E thil han in mai dawn pawn te erawh remchang hle mai. Chuan chu bakah nichina kan sawi rear Auto AC kan tih kha maw? Hei hi ni ta. Hei hi automatic AC ni ta. Chuan hetah hian a vent a awm leh bawk ta maw? Chuan hetah hianin lamp kha a awm leh bawk ta. Chuan chu bakah tunlaiah chuanin hei phone charger hi pawimawh khawp mai a. Chuvang chuanin hei fast charging fast charging kher kha type A leh type C USB port kha a rawn awm bawk ta maw? Hei hi tangkai khawp mai. Chuanin hei hi armrest. Kha ni ta. Chuan hei ceiling light or ambient light kan ti ta. Hei hi a eng thei bawk ta ni. Hei hi. A ti nalh ngawt ang chu zanah phei chuan maw. Level 4 thleng kha a adjust thei ta maw a brightness a kha. Hei pawh hi a looks chu a ti mawi khawp mai. Pakhatah chuan. Helai hi hei Experiment tha lutuk mai a awm a, strong hybrid hi a function dan helai hianin chiang deuhin a lo en theiin a lo awm a nih chu. Papui hian a sawi fiah leh se tha ang. Aw aw hei hi strong hybrid a function dan a simulator a ni ta, heta tang hian thil engkim kha Hnai deuh a va la mai rawh. Aw a hriat thiam vek thei ta a ni. Chu chuan tunah hianin a motor hi kan la start lo hrim hrim ta, chuan hei Starting off or EV mode maw kan on chiah ta ni nachina a brake kan hmeh a start switch kan on khanin EV mode a awm nghal kan tih kha chuan hei tihian animation a rawn awm ta hetia kan start chiah khanin hei hi a battery ni ta ni chu a battery kha ni ta a chuan hei hi hei hi power control unit a ni ta ni chuan kan start chiah khan EV mode a awm kan tih tawh kha chumi ni vang chuan a battery atangin power a rawn kal a chuan hetah power split device khanin Differential a power a pe chuan a ke kha a rawn vir ta a nih chu. Chuan hei hi a tlangpui thuin EV mode hi chu 0 to 40 inkarah EV mode in a tlan tlangpui ta a chuan tunah engine drive kan ti ve leng a, engine starting kan ti ang a, engine kan hmet leng a chuan chutah chuan hei animation kha a rawn dang tawh dawn ta a nih chu. Hei engine a ni ta a, hei hi engine a ni ta chuan a ke a rawn vir ta a ni. Tunah tak hian hei a rawn kal dan awmzia chuanin a engine atang khan power kha a chhuak ta a ni. Power split device atangin lut a chuan differential lut a a ke kha a rawn vir a rawn hruai a rawn hruai ta a ni chu. Chuan chu mai bakah motor generator 2 leh 1 a awm ta. Engine a nun apiang khanin hemi generator 1 hianin power lo insiam chhuak kha a pawt peng a lo pawt peng ve ta. Chumi chuan a battery kha a lo charge hrim hrim bawk ta. Chumi ni vang chuan self charging kan tih kha a ni ta maw. Engine a nun hrim hrim kha chuan. A battery kha a lo in charge amah khan maw? Chuan. A beng var thlak hle mai a, ka la hriat ngai lo ka hriat phah tlat. Chuan hei cruising kan ti ta maw? Hei cruising cruising kan ti leh ta. Cruising ah chuan a tlangpui turin 40 to 60 inkar a ni tlangpui ta a mi cruising ah hi chuan a speed hi. Hetah hi chuanin a engine chauh khain a motor hi a ti kal. A engine chauhin a ke kha a thuai ta maw? Englo ta. Chuan hei a engine a nun hrim hrim kha chuanin Battery kha amah khan a in charge hrim hrim chuan accelerator i rah lova a brake i rah hrim hrim pawh khanin regenerative braking kan ti ta khatah khanin a battery pawh kha a in charge tho chutah chuan maw chuan tunah acceleration kan ti ta hei hi high speed cruising kan ti tawh ta a ni high speed cruising kan ti tawh ta high speed cruising ah chuan ih company rawn claim dah chuan above 80 ni tlangpui ta speed kha chutah chuanin hybrid drive kan ti tawh ta a ni chu a battery leh engine tangkawpin a ke kha a thuai tawh. Combination mode nih chu maw engine leh a battery kha a tangkawp tawh ta high speed cruising ah chuan chuan nichina ka sawi regenerative braking ka tih kha hei hi ni ta brake a ni ta a ni ta a ni. Kan brake hrim hrim khanin hei kan brake hrim hrim khanin hetah a kal thla a a hring hi regenerative braking a ni ta a brake rah hrim hrim khan a battery in charge ta a chuan back gear a kan dah kha chuan Back gear a kan dah hi chuan a speed hi 0 to 10 inkar hi ni tlangpui hrim hrim a, parking lah phei chuanin a speed a hniam avangin reverse ah chuan a battery in a take over, a battery hmang a battery in a hmang tlangpui. E tikhanin strong hybrid hnathawh dan kan hre chiang leh zual ta. Tuna kan motor khuh hawn tak khatiang chanchin kha a ni maw? A khawl chanchin a ngaihnawm hle mai, sawi fiah thiam bawk a. Tunah chuanin Invicto model lampang kan lut ve chiah ang. Ka rawh le. Mizoram model chhe lo em em. Kim Kimi thla kan la ang. Kim Kimi hi chu post rawh tih hi ngai lo re, thiam nghal zak mai ni. A zei a ni hei chu. A nal lutuk. Engah? One, two. Tunah chuan aw tunlai Zoram Zoram mipui star Mafeli thla kan la sak ve leh nge Mafel aw tikhan i post dah khan lam tawk i kiu kha nghat teh tian aw aw One, two. Nice. One, two. Saw lam hawi lawk. Yes. Hei, vawiin chu hun hlim awm deuh mai. Helai Nexa showroom ah kan hmang a, Sanga ho in thil thil serious deuhin kan kalpui thei lo a, tawp lamah chuan kan ho kan ho pui tep a ni. Motor ah khanin a chhungah te khan zai tir vel a. I vawi khat zai na nen. Yes. Khatiang zai kha chu common lo khawp mai tara. Pu John-a'n khuai kan zai tir ang a ti a, motor chhungah zai se common lo ang ka lo ti a. A nuam dangdai khawp mai. A nih chu. Ti hian program enge i neih dan i khat deuh nghal vek em? A Zainah hian aw Zainah hianin tih tur ka la nei a. Chuanin naktuk Sunday ania naktuk chu Pathian zarah dam chuan ka awm hah dam ve nia ka hmang ang a inkhawm nen chuan kar leh Monday ah hian Pune ah ka thlawk thla dawn. E Pune ka nghal dawn maw? Yes aw. A nih tak chu. Awle, Jail Rosanga chuanin thawh tan atangin Mizoram a chhuahsan dawn ta a, Pune a kal dawn a, chu chu a a rawn haw leh hun pawh hi a nghahhlelh awm hle mai. A rawn haw ve leh Mizoramah hianin Program tam tak hi tunah hian inchhawp lawk a awm a, kuminah hian a program hi a full vek tawh a ni tih kha kan han sawi tel duh bawk a ni. A pui rep rep khawp mai, umm kan lawmpuiin a kan ngaisang bawk a ni tih kha ih kan han sawi duh a ni e. Chuan i thang reng em? Ai, thang rei dawn lo e. Thawh tanah ka chhuk thlang a, chuan i tikhan ka thawh leh ka zai ngan nilai ka rawn hawng a, tikhan nilai thawh tanah Serchhip ah tikhan concert. Ai, ai, a Pathian zarah. A concert ang zawn te i kal chhuak dawn tih dan ni maw? A nih chuanin a hah viau in ka ring a, tin phone call hi a dawng hnem dawn tih hriat a. A zawm deuh zat ang a tawh kha ka chu. A hriat sa, hriat sa. Aw aw, i chhang vek seng lo ang a. Aw, chhang vek seng lo. Tah chuan sawi dui nei em? Mi tih vui vai te a hlauhawm thei a. Nia, hei i ka phone ka phone number hi kan sawi hmasa ang a, FB ah an lo tlang zar chiam mai a. Khami kha a tirah chuanin tiang em em hi a ni lo va. Phone number in tlang zarh sak ngawt mai hi a fuh lohna lai chen te pawh hi a awm a, chuvang chuanin Ih, mipuite pawh kan fimkhur a ngai a, milar kan ngaihsan zawng te, an phone number lo tlang zarh sak ringawt te hi khawngaih takin i ti lo hram ang u a chhan chu anmahni an buai ve a ni. Ih, tunah tak phei chuanin hei umm a sar hu lai te a nia, chuvang chuanin phone call a chhan loh vang leh whatsapp message a reply loh vang ringawt te pawn min an lo ngei phah thei a, chuvang chuanin ih khawngaih takin ih. Thil dang kan tawng leh a nih pawn phone number hi in tlang zarh sak lo ila an phalna a nih loh chuan an phal a nih chuanin thuhran ni rawh se. An rawn tlang zarh atang khan. Nitin mai hianin ih phone call leh whatsapp message a rawn lut nasa em em a, naupang thlengin ka number an nei vek a ni tunah hianin han thlak ringawt a hi ka thil tam takah ka lo hmang ve tawh si nen chu chu han lak vek dawnin ka la seng bik bawk si lo va chuanin whatsapp message zawng zawng pawh tuna sar huh lai. Ih deuh hi chu khawngaih takin Mizoram mipuite min lo nghak hrang hrang turin kan ngen chauh a, ah tlem a boruak te Pathian zarah an eng lo deuh hunah WhatsApp message pawh ka rawn reply vek ang tih ang kha ka rawn sawi duh a ni. Lo nghak hrang hrang rawh u. Lo nghak hrang hrang rawh u. Chuan remchang hmasa ih Pathian in rem a tih chuan kan channel ah rawn inkawm kan tum ang. Amah pawh hun awl nei phawt sela tunah chuan la buai rih a. Kan zai dun thei ngem? Yes thei e. Kan in zai siak ve ang. Ale ale kan lawm e. Khati zawng khan ni rawh se. Bye bye u.